Kang wo chan tungai ni han ti chan soyen chan kang wo kan ni tin lo mi tia soyen chan ani chan ni first love kan ni ti na ni chu tia nang public restroom a thleng chu in bun ruan chi zia zang lo ni lo kholai chon wa kwalin a par chhuat theina tur chu zonga ma set lai to wangin an loin khar fel hlom zel to a kangu chon minit nga chi huna mo ti chu ko thlera dor te chon hriat thiam pui loin an lo hnung chon zel si ti chon in sum thei ta lovin a par chuak ta topa ma se van nei thak takin hian so ho tu chon lo mu fu hlawa a thiamang to ka lo nem vein a tlan ho pui ta midang ho poron chuak lom toin soen chu rui mel le soen chu thon hoa an ruala bara kal ve mei turin an tia ma se mi kyang chan a thei lo thoina changa chuti line soen chon a ban te ron phar chuaka an kal liam ta tia chon soen chon lem chan tu du tokin thilei khomani lo chon an zinga tel chu chak lem lo hi lo nia mi kyang chon kan la in don ti ro ati chon soen chon anin lama ina rota ma se mi kyang chon a u te nom ve don ti hriat awangin tu nang hi chon mu ngam lo thu hrila soen chon u ber chu gold digger ani thu hrilin a u chi ave thung chu a sei du le chi lo mi kyang chon eng tiang po chini se mi pa mel thate ma chon anal thei ang beral lan du thu a hrila chu te ti tak ta ta chon peilo tak chon mi kyang te in hlase ta chon a kalangai ta thoni tlaplama won je lo langa a mel hriat ni om tak hian ron biain a ron kal khat chan chu zota wun je chon ma wang so ni thu hril nga la soi ni kek tu kha lo nia a ma thil thleng wanga poe ti thu han hril chuan won je chuan soen chu kek ngam mei chu rap tha ka ti thuin lo changa anin an lo ema wanga ni thuin loin sei thiam ve bok ma se won je chuan sei tu re nem ti bagina chang du to lo tlapatanga chuan hu chuan won je chuan motor lo ngak meka car sen pakhat ron tlan chu ma tak chuan dingin mei che chelo tak pakhat hi ron chuaka won je bullet thlen chuan poisa phorin dingreng lova pak ngal wat turin ron tirngota ache dan chu won je chuan tha ti wak lo chu ti line won je car boron thleng chia won je chuan polai taka poisa pe in lom thu hrila akara lu ma chuan mei chunu chu han ko zewin poisa mi pek dona kan che danina thu tam taka soi thin thu hril nu chuan alu tangala won je chuan tunge ni le an ti le ngal ringota mi kyang chuan thil tu lo tia chumi zo chuan in ta soen hne na chang kangu first love tak tak ani le ni lo han zo chuan soen cha chen big lo thu le alu put mang soi ri ngot thuina changa mi kyang chuan restaurant a che dan in chuan mi mak tak nia hriat thu asaya soen chuan a bula thut chu nuami ti mel beu si lo tia mi kyang chuan tira chuan a mel khan a hip thu hrilin ma se kha jong khan nei nia hriat thuina chang le a soen in mong kwa tian ko khern san han zo chuan mi kyang chuan field trip kan kal khai shelo mi han tia soen chuan a kal ve lo wanga hriat lo thuin lo changa mi kyang chuan eka che thu hril ta zan re nia kangu chu mu theilo a hnuah chuan psychiatrist pa kong ka chuan na sataka ki kania doorbell ri nen hriat lo chi zia zang ni lo a han en chu kangu lo nia a man mo thlak mel hle thalak pakhat hi pot thanoka a han hong chu kangun appointment alo ti ta ka chuan ranglu tuwa kha le chu tuma ma se kanguna ke lo rol man poisa lo langa kangu chuan heng zong zong thlen chan chu soi ni wang ani thu hrilin hun kal to lo langa
soyan in thawa ti chu ril run na hle hi lo nia anuin e tura pek te chu la du loin ni thum chung chu chole tui far khat po a e ne in lo ni chaw ta ka school kal le chu soyan chu tokin in tok sin be si lo chuan kal san ta ma se chu tianga to hnuwa chuan kangu chuan zana soyan text message dongin sei tura nei thu le in hmu du wanga address hril turina ti hi lo nia ma se lo kal tak lowa chuan a lem mei lo nia kangu chuan be sei tura nei to lo wangin ari lo tram to bok nen thilawa ei taknika atu kha field trip an nei hun tura ni ti renga don to lo atu ga chuan zirlai no pang field trip kal tur te chu ba san lo chuanga kangu chuan ek chuak lo in sum char char bok an thlen hun chu ngak hlel hle ma se bulo thu chuan thilrim chhe hre ta tlat mei kangu han bi chiang chu kangun eka che ati tawaka soi ni wang chu ni lo se khamini khane in dai tin zak takin om lo tur thu chu au chho puya psychiatrist son thalak pakhathi thukru lein in beng dai turin atia psychiatrist son chung thil thenga bel khoma tangin kopui nei po har sa tirin thu shilin ngai zong dang ala nei arin lo thu han shil chuan kangu chuan ni lo thu shilin ama phu tu meichia zon wang zo ka ni te shila psychiatrist chuan li kangu kum som panga kha ala danglam lo thu shilin adu thu sam meiche na nol wangin kha hlo na khan phuar bel ani thu chu shila dama du ni chuan anin kara in rem na siam wa tangai thu chu shilta soen chu lo ho meka a upo kara train ron chuak chia soen chon rui chu motor khal chu makati hle a hau ta hala unjei chon rui chunga khal lo thu shilin driver hire thu shila an no pang berama chin an chia tin hre chuak thuta an valu chuan light zong zong chu lo eng veka so jun in a ute mu chuan tho huain a hlau zia chu lo shila unjei chu mu turin a kal ngal so jun chuan soyan chu a ma model ke keng sokmin chungchang hria thu shilin a ubar a member hlun takani thu shila chu thu soyan in hria chuan ngoi mei turin a hril ngala wan suka bara chon la no pang mel tak in thlasung taka lut mek hi lo langa teirol che zia mu chuan un suk chuan hoi kol lai hre thiamang hei gay bar ani ti hria tiro an tia teirol chon a hria thuina changa wan suk chuan omna tur hmun ani lo thu hrilin in wata chuak wat turin atita kangun exara la a psychiatrist kharon in larin dama du chuan in remna siamangai thu chu lo hrila kangun nutrition ina dama du chuan in remna siamangai thu lo hril le a kangu in bola dama du chuan in remna siamangai thu lo hril le a kangu chuan ju soyan ka thawin ka mel che ti tro i she khopang atia a out awaka soyan kallai chu ti charli chuan bia in chocolate hi pe a soyan chuan pot chungchang wang kha ni chuan angai lo thu hrila ma se ti charli chuan a tui em wanga pe ni thuina changa a kal liam nu chuan soyan chuan a chunga khatianga ti hnuwa a thale ta viau chu mak ti hlein a fiam mei ni ring hiala soyan chuan chocolate chu hlan chhong ve lein a kal ta deya kangu po in puya lo langin a pi le nun lo oma a pi chuan du thlang tura ti chu la thlan lo thu hrilin a qualification mila a na tho thei tur list chu pe boka kangu chuan a oru tu a hantia ama aya qualification sang an tam thu hrilin a kut dinglam a unau nu om tho boka wangin ti tir mei tur chuan atia a pi chuan tak sapeng chi hrang hrang mo thu hrilin thangwat tur chuan atia ma se kangu chuan thil dang ti du tam taka nei thu hrilin alo hnial le a anrin aya kangu ti mo ta chu anu chuan pen bi anga kalangai thu a pi chu han thrila kangu chuan a hriat pha vek thu lo sei ve bok ti chuan a pi chuan kum khat chung chau a department thana thongai tur thu le a bak chu du duwa a om thei tur thu a hrila kangu chuan tha ti lutuk chuang lo ma se inrem siam na ang zong an ti ta le kum khat chau hreom tuara a zelen thei to turangai to chuan a pom sakta a kal liam hnu chuan nu le pi chu in high five in anu pui zon na na kum khat chung hun an nei thei tur chu an lom hle so jun le thian pa chun lo ti ti phei no nowa so jun chon li jo hi mu ta tlat mai a thian pa hne na chuan local san thri turin a han tia
Li jo hi thil deliver zo aron let le chu Sojun chu lo thu fel der to Sojun chan classmate ani thu han thril chuan Li jo hi chuan tu pon an hre che lom alo tia Sojun chu in ti thei hle Li jo hi hne na chuan soyan in a zon sat thu hrilin kol vat turin atia jo hi chuan ngai thadu loin atlan liam san ta deya ma se scooter tha chu lo lak sak man thowa soyan chu thon ta wata chu ti line a thian pa chuan lo en thareng bok jo hi chuan mun danga thil a lo deliver meka a order tu chu jangmi khani in jo hi chu ei ve turin han tia ma se jo hi chuan ngai kher lo thuina changa dollar somsari pathum mana niang jo hi na han ti chuan jangmi chuan a parts chu han kewa jo hi na mu chuan a phuna sa hle poisa chu petrowin a bang nei ro la ti zui chu ti line soyen ron lang thutin jo hi chu ron man ta ngala a zon na sat thu hrilin phone lak du lo wang chuan alung oi lo hle ti hril boka jo hi chu tlan chia ma se soyen chuan vamanin a han kuaya chu ti line helmet sen lo langin soyen chu rita chora jo hin mission a han ti chuan jangmi chu in ti charelo ru ru mo patia